kan inhnuai pindan kha he thil hi kumsang ni pasari kumtop lampanga ka thian pa teina thil thleng chungchang ania ama hian a thiltawnte min hrila a hnua po hian hen in anin lualai meka an to deuh to wanga inhnuaia ka thian pa te an muna turum bik an siam le hnuwa keipo han kalve to ngei kania chuta po chuan athu soyo mang hi kan ngai tu kira thil ni thei tur tak po ani vein ka hriani kan khuwa hi thingtlang in zathung samnga vela in chhal khuwa kan nia keini po hi he khuwa piang le sei lian vet kan nia kapa hi he khuwa milhun ve tak chung ko atanga an thla kal zel ania kan hriat lai po hian kapa hi he khotlanga hian visia te po an thlang tling ve thinani chutiang chuan sarkar na chu thoklo ma se kan chung ko chu nom sawe pa ngai takin mi chu a chom chhota zela kanin hi alian thapa ngai khop maya ma se kapate te ho anin dan ma khan keini ho nen kanom dul mai thin boxia chuwang chuan kan to ta dewa kanuna wa kan riana tur chuan in chunga tanga lu thak thei si hian in hnuaia chuan pindan min siam saktani tlemin inding sa lai tang chuan azuk pong thadeu hret boka achung chu tlem rangwa ve tina ni chu current eng om hal boka wangin hriom han ti nei em kan nei san lova in chunga hanmut ai chuan anwam zok mai ka hrebok hetiang thil ka to zan hi kumtop lampang buseng chhohun lai vel ni tain ka hria kei chu pol sari kan zir kum hania wangin buseng han thiar ti vela po chuan lekha ka zir du phot chuan ka pa te chuan mi chuan phut lem lova anwam let ling khop mai lekha zir peivak lo tumero chuan bu chu ka thiar ve tho thin bok zan khat chu kanau te ho chu an lo zuk mu ma dewa ke chuan in chung lampanga chuan lekha chu kala chiar lo mai ka zir tui viu maya lekha zir hi ka ti thei ve phian awang hian ka chung te po hian lekha zir hrim hrim hi chu mi an tui puyani chutia lekha zira ka boi viu lai chuan ka muthil chu aron chuak em maya thiam katum kanot zir lai mek po chu thiam lo chuan ka zuk mu taringot maya hemi tuma ka mutron chuak te hi mu chuak pa ngai po nin ka hrelo khatiang thil ka ton dona wang khan ka chunga khan khatiang khan aron thleng tamai nin ka hriani ka zuk chuk thla kanaute pahni chu an mu hil tui to khop maya kei hi kein ti tlang wal ve deuh to wangin khum sana kamua kanaute pahni chu ka pia chia chuan khum sana bok an pahnin an mu du na kanin kara hian parda pante hian kanin zar hlia ve bok kamu chu khum kan thleng deuh chi chu kamu hil ngal bor ni mai hian ka hria chutinga tui em ka mut lai chuan zan lai chu ha pel ta ome thok chu ka har sat deuh tlata wang hian ke chu kan ming deuh ko ka chuta chuan ka oma chuan mino thut betla tu chu om hian ka hria kanaute chu an tho anga mi chu anon thut ta mai nianga ka tiril ruwa ma se ka ku chu ka che thei reng lo mai ka ban velam pang chu min thut tu ke hnuai zon chia chuna omin ka hria ka mit chuan ka han mu chiang khop mai ma se ka mu dan hi current eng hnuaia chiang taka han mu ka ni lova vanwara chuan ka mu thei hani mai min thut tu pumrua chu kan ngai ruwa thina kanaute chuan min thut po ni se han che thelo em na tur chuan an ritin ka hrebok si lo chuta le ngun thluk zo chu min thut tu pumrua vel chu kan ngai ruwa ta patling to pumrua ni mai hian ka hriani thokla chu asak ema kela ka che thei si lo ka kelam pang tak ngel po chu ka duang chuan ka che thlei thei tlat lo maya ma se atopa chuan keima chu ka mit deuh sul maya ni khoshalo chuan kom zui ta nge ni don ni zinga chuan pa ngai wa mai hian ka har chuak ve le loi bok zingka lo ni chuan kanu chuan ni chuak ut to tia chuan lekhai zir don lo mi tho to ta che enga tinge ni jana imu main ka hresia aron ti ton to na ke po chu ka imper tho thuaya zan lampanga kamut to hnu thil theng te chu kan ngai tu kira kaom te chu kan da vel thin kaom ru te chu
arol deuh thu mai chuan ka hria zana khatiang min thut bet la tu kha kamang chia mai chu ani lawani anga ti ngai dan te ka nei tarum rum mai ma se an oi don chungin ka hrelowa engma chu ka sei chuak du talem lo thung hetiang thil ka tuna tang hian azan ni nai mo azan thum na vel hani ta ome exam chu aka le lokani do wangin ka tang khop maya exam center hi kan khuwa ni wang hian khodanga tanga kan khuwa ron exam tur te po hi anum ve nual thina chungte ho po chu an chungte ina te thlenna nei lon omani chuan kan sikula building ro pela te chuan anon thleng mai thina chung ho te po chuan an zirna sa ti ka hria ke po chu ka zir tang ve khop mai zan rei to lampang dar som pahni ari hnai to tia chuan keima chawin kanin chunga chuan le khazir chuan ka oma ka chungte mu hil ho chuan hreman ti lu tukang ti hlawin ka lekha chiar po chu ka dim ril ru khop maya chutinga lekha chiara kalo tui viu lai kalo mai mi chin deuh dir lai chuan kan kong ka pui chu anon kikri tat mai tunge o milong hak lu krawo karon chuak do ne ti ba chuan kongka lampang chu ka pan phei ta thuaya kongka hi chem hian handle parang khan chung lama kan hol kal mai thina chu kan phoya ka thlen phei ma luk po chon kongka kik thom chu ala umreng varanda lai thi kan nei ve wangin chu kan met eng ngal boka ma se tu ma reng chu pon lama chuan lo oman om hau si lo amak chu ka ti angreng khop mai eng thil nge ni don le ui heng lai vela aron wak vel te hian an main anon khong ri ni anga ka ti ta vel mai maya kong khar chu ka khara ka le khazirna lampang do kana chuan ka phei ve le mai bok chutia lekha zira ka tui viu lai chuan thleng silna bula tukber adar thalanga chuan engemuni phe hi ka ba mule thina ka manam pangzon takani wangin ka ba muchiang khop mai heti lampang hi chu tuma thenom po an la om lo la ya niya thingna phevela nianga ka ti maya ma se kanin omna bulvela hian chuktua huan kan nei ngala wangin engma theile thlai lampang thing hrim po chutianga tukbera ron lor chuak tham chu awmin ka hresi lowa pon lampanga te chuan puanzar seng thei hilan nei nianga ka tia ka the ka le khazir lai po chu ka ngai ben lu tuk lem lo chuta chuan mi chu a hui tel deuh tlat te hian ka thina min huina aba ni nge ka hriat chu ango em mai bok makati si phok deuh mai chuan le khazir po ngai saklo chuan kalomel le vung thina chuta chuan ngun thluk deuh mai kain lai chuan amban ve lampang chu mi chu aron hui le chiang ani chuta chuan ke chuan tunge mo ni reng le tin hlolama po a thok lowa tunge ni fin fia tum chuan thlengsil na bura tu berdar thalangom na lampang chu kapan phei ta ni chuta chuan thlengsil na bul mai pe ni thungvel ka tanga chiang zo ka kanen chuan kala hriat ngai reng lo me che pakhat a mel mai vel ro dum vek si akut ke vel ro ka mu thei chin chu no thaim mai si chuan mi chu lo hui lo mai ni chu amak ka ti khop maya chuta chuan ka hlau talutuka ka tre ta wak mai ni inchung lampanga mu ka chungte ho chu anon thodar ngal sum maya inga tingeya anron tia ke chuan dar thalang lampang chu ka kok deuh top maya engma po chu ka duangin ka soi chuak lei thei lowa ka Thiltawnte chu bahla deuh nuai chuan kan hril hloma tuver lampang chu anwa enveng yal po chuan engma chu tianga mihring mi hui thei hanomna turo mang chu khoya ma chuan om box si lo makan ti hlom te sin kapa chuan i taksa chawlu tuka ingai tuana te kha atak mutiin imutavel mai ni kha mutoro mintia ma se keima hanmut chu ka hre deuh tlat mai kapa thu soi chu ka oi ve mai bok lekha ka zir hian chhun lampanga hi chuan thom riwa tam thina wangin zanrei tak thleng hian ka zir thina chu chhun lampanga hanmut thil ti vel te kha huna om le thei tak thin si lowa chu wang chun kamu thano chu ka taksa chuna tuaranga kapa soyang deuh khan ka ngai tuna vel te chu atak mutiin kalo muta thina niang ti chu ka ngai dan chu hani ve deuh
inhnuai kan pindan ka ti to kha ka chuk thla ke ma mu chu ka hre deuh hlata wangin kan naupang ber chu ka mutna lampanga chuan ka son pheya ka mut pui taringut mai ani a hnuah chuan engma chu ka tawng le tamai lo exam te kan zo vek to hnuah chuan zan khat chu ka thian thein lampanga tv en turin ka leng chuak ve ka tia thian te ho chuan atu ka sawa veilai pe vem min lo tia kanin soi phur chho zela ke po chuan ka pe thu chuan ka chang ve maya sailum shual tura an so sa te chu min lo then ve boka hei tv en pai ni shual howangu heta shual la meya iur ngalanga aro sa vekini hon phei mei don nia zingkara kanon som pheyang che min tia ke po chuan sailum chu ka thian te na chuan ka shual ta nga la lum zahni dot mai chu karlova ka shual zo ta der mai ka thiam pa te thuk maya chuan ka chuang kai ta nga la mini somni nu vela chuan chang thaim emai hian kaur zo ve ta mai bok chumi nuwa chuan darkar khatling lo vel tv chu kanin hole ome polythene min peya chuta chuan ka hlum hrual sa aro to ho chu ka khunga ka khai pheya atu jinga saba kan ve tum ril ruangai to paring chung chuan hlim deuh main kanin chu kapan phei ta nak maya kanin hi soitawng khan veng dai kil deuh lampanga omania ma se akil nangin tuna hi chuan kho chung te halo thang ve ta zel nen veng nuam lai tak amun ma leimin le thiltawn han hlo turem em po lo na ani awang hian a thatet ling ta phian zo ka kanin chu rala tangpo chuan atuala current eng kan chita wangina eng teng chu ava mu chian thei khop maya ka thleng phei trep to pen ka ngai to lowang tia chuan kan kong ka puya tang chuan tue moni kala mu ngai mi alo samwar khi arun chhuwa kani chu mi po ngai ven chuang lo chuan kanin hnoi lampanga chuan a chuak thlanul maya in leng kan leianga chumi chuan chuat ong vel tang chuan engemo a thlawanga chhar turna chuak anianga ka ti maya ngai thalo na po ka nei chuang lo in chung ka balu chi hian hanlu mai hian sanapui kan tar ve boka wangin adar zat kha dar som le chan ve ala ri lo deu ome kapa chu alo lamenga tap chaka chuan meizial zu chung chuan alo la thungo renga ke po chu ka lut ve maya enga tinge iwari ve alo tia ke chuan kan rei chan te kan rila chuta chuan kapa bula chuan pa tunge lo leng kha kan tia ani chu abang bo mel khop mai tu man lo leng hlei nem enga tinge a atia ke chuan kanin alan theina lai vela tanga kong khara tanga papa khat samwar vek alo chuak ka mu thu te kanin hnuai chuk thlak thu te chu ka rila kapa chuan a khai imidwai mai ni yang chu tiang in leng kan nei reng lo samwar te phei chu tunang hun zanrei to ate khoya nge mo ke ni yang in dai kil lu tu ka te han local peyang ni atia athu soi chu adik ve tho boxi atlang puin samwar kan han ti hi chuan samtruak kha ni maya samtruak to chin hi chu kumu palam pang chan dewa kan ngai thina wang khan kapa po khan putar samwar chu tunang huna aron leng pe lowang atia min chan na tluka ka nga yani ma se mak chu ka ti ang reng khop mai chumi hnuah chuan zun ram te ka thira muturin kan pindan lampanga chuan ka chuk thlave maya atu zinga po chuan ka thil mu chung chang chu kanu bula chuan ka soinon lengata kanu po chuan ilo lu ma lu khan ke po ka mu fel ve chawania chutianga sangwar in leng kan nei om ka van hrelo ve ati ve le bok kanaute ho hriata phei chuan ka pa chuan soi su min ti le ta nga la chuta china phei chuan ke chuan ka soi chuak du ta lowani hetiang lampang thil hi angai ven lo ber pol kani ome ma se khati hunlai kumsom pathum som pali kumsom panga kani thleng po niang chu khatiang vela khan thiltawn engemaw neu hi chu kanei ve fo mai kan thian pain apu thla phur he thil hi kan thian pa som kiman apu thla phur dan chung chang min hrilania an che na mun te apu te che na mun an khuwa vel po hi ka hre chiang viau mai amai ro chu ka soi chuak don ti hi an mani hena dil na hran pa ka nei si lowa khoming vel hi chu ka ta lang kil kel lo mayang
ngai thatu te in mi hriat thiam na kan ngen masa photanga a mai ro chu thil thlen dan vel zong zong te an hming te ro hi chu karon thup ton lem lova chuti chunga in lo hria ni chuan in hria ni mai to sela ngai thla kanom jok nan som ki ma tong kamang hian kan da chhun zom mai te ang he thil hi kumsang ni pasare ka thil ton kha niya ke hi kanuna wa hian au pa ber ka niya pol som pahni ka zir kum hani nge ni hemi kum hi kapa hian kumsang ni panga khan mi boral san towa kapa hi high school a zirtir tu ni thina kanu po hi office pakhata na sang vaklo a thok ve boka kapa boral nuwa hian a pension nole kanu hlo chu kan rina ni maya kanu naw hi pathum chau kan niya kanau te pahni la meichia ani bok nen ke chu chung ko tan chuan na ka tho ma tang chuan enge mo chena pa ber kani na lai om ngal ti na ni chu kanu lampanga kapi le pu te hian mi hi andam rei pui viu maya kumsang ni paruka khan kapi hian kumsom riat mi vel nin mi boral san towa kapu po hi kapi boral nuwa hian a thalo chho tariu maya ama nat em anei ngai lo te reng nen kapian boral tak nuwa hian palung leng thei ti taka atak sa te a che sot viu mai kanu po hi cholkar don te an kholam panga chuan a han chang te po thina kan khuwa hi ain hlat lova kilometer som panga vel chau ani ome ma se khati lai te kha chuan kong pui tha hala lova jibrot ang tlang kong pa nga yang kha ani mai thina motor te phei chuan fur lai chuan motor keng lova kal lo kha a ha dam thlak zo ka a chan chu indor na vela kan ha mai thin an khuwa tila kapute khuwa po hian furlai hi chuan reson bu vai te khon war tui te chini thlenga retailara sem halani thinlai kha chuan furlai te hi chuan kan khuwa kilometer som panga vel se ta hla chuan reson la tur te a an ron jing lop chang te po thina ni soita zelila kapu chu a that lo chhoda wi wa chuan tlai khat chu kan exam zot lai second term kan exam zot lai ni tai ka hria chuta chuan kanu chu man mo do mai hian ina chuna ron tlan honga mama hei damdoi hi ipuin ama mo thu miron ril chau sia keila chu hei naw te kalo ompuya ngai don sia thalo lutuk chu ani lo nangin i handa chho hrem min tia ke chuan chutianga anmamo si te chuan han hrengu thum hlei nem kati ve maya kumsom pasari vel kania ain titlangwal chhowe tran towa han hlovel kha katum hran lova baka kapa hian aboral ma khan scooter hi alei vea ama hian akhal tamwak man lova keima hi akhal tu ber kani chhota zoka chumi mang chuan tlailam dar thum chhobor vela chuan kapute kholam panga chuan adam doi tur handa tur chuan ka han kal chhota ni khuwa khan thlen chho hian ni chuan sukchen vel ba kal chu abak to kher om love katlan chak chho phian maya kong chu rinna ni lo thabok nen katum ai ma ka thleng chho dai mai kapite te chuan cho te chu bar ve ngal tur min tia keipo chuan kan bar ve ngala amai ro chu riem chu kariak dalova khuwa thim the tia chuan kan kholam pangpan chuan ka chuk thla vele tani kapu chu alo tong thape mi ulova anat na hi heti lai hian kan hremi lova a chaw satlia ve mai ni tura kan ngai ani kan kholam pangpan chuan katlan thla zela ruam ding kan ti ram ri ne na in nai to tak katlan thlak lai chuan ka scooter seat nung lampang chu a hniam deuh sut hian ka hria a ke chu a thep ta nianga ka tia ka dinga kan nem vel po chuan a ke chu thep om poilom si lo ti chuan ka chuanga kan tlan thlale maya thui vak lo ka ta na chuan a mang bok chuan aron hniam thlale deuh sut mai mak chu ka ti to khop maya kong vel te chu kan en chianga ma se chu tianga a ke han lut thui theina tur manga leidup chu om chuang bok si lova aron hniam su thin bok sia amak chu ka ti nge mai kan hoi ve lain engma la chu mu tur chu om chuang bok si lo
thui vak lo ka tlan thlang le hnuah chuan ruam rai thalai deuh a sir vela phul tlema zawng tawna lai a kam vela pawh phai leilet an siamna hmun charkon kan ti chu ka thleng thlata chulai kan tlan le chia kan kholampang chu chhohli na tlan ani to tia chuan a sit hnung lampang bok chu aron hniam le ta sut mai chuta zet chuan ama hanin hria le velang ka ti po kha ka ti buai pe to lova ka tlan lui chho ta zela charkon po chu ka tlan pel chho ta tia chuan kan hnung lampang atang chuan thithawni si lo hian thilum deuh reuh mihring ka tanga chuak ang tak mai hian mi chu a chem ta har mai le ka beng le ka ngong vel te chu a chem nge aron tho khum ka ti jok don ni aron zale deuh ham thina kanin hera kan hoi ve lain engma ka mu bok si lo katlan chho ta zela kan khuwa po kilometer khat vel bak tlan ka bak to lo wang tia chuan kan hnunga tang chuan te ya miron ti thut mai ni chu chu ka hriat pho to thin ka pu o adam lo wanga adam doi tur ka handa chho sak na kha chu mi o chu ang ka ti ngei mai le te ya ti hian ani le ka pi bak hian mi an aw ngai lo hrim bok ke chu tlan reng chung chuan ka khong ot ni mai hian ka hria ka scooter khalai po chu ka ngai sak lu tuk to lo amai ro chu handina hanen fia vele ro kha chu ka tum boi lo wa engtin min ti ni lo chuan boi pui ka tum lo hrim bok tin scooter a side glass te po chu keima lang thelo tur chuan ka her son mak mai bok a chan chu ka ma aronin lante hani ngot lo chuan han mu kha ka cha kem em ran lo wani revak lo ka tlan hnuah chuan kanin po chu ka thleng ve le tamaya ma se in ka thlen hnuah chuan amak lutuk ka tlan lak lo lai kha tianga min ko thin dananga min ko lai poa hlawem em si lo kha kanu kan mu chu karil ruwa chuan chu thil min ko tu o kapu thla ka phur ni nge ka hriat awang chuan keima chuan hlawna chu om zual sau ka ti mai keima chu ka chungrila tang hian ka hi chuai maya kanu bula han soila chu thil ti chi nin ka hre si lo kanu bula chuan chuan lamata na damdoi hmom tura om lo te ka zot taringot maya ke chuan ka hritlang dona ka hriat thu te chung chuan chuan lam ka siam ta top mai ti chuan puansin tur kala chhuwa ka thuthleng se ya chuan ka muta hlun mai ani amak lutuk keima chuan ko ngam tlat lova ka hlau tul mai anu dewa phei chuan ka khuwa chu aron sik ta tak taka chu tiang ka om chan la chu ka soi chuak ngam der mai si lo voi kha chu tlai kho hnuwa hun tam kumli kumnga do na liam to hnuwa chuan kanu bula ka soi chuwa ka hetiang thil te chu zep tur ni ngai hlei nem ati ve maya amai ro chu han soi chuwa kha ka in thla hrung tla ta tin ni kapu thla kha kamit nge in hulem lo mai la khatianga aron khosak vel dana tangte adam lo khatianga damdoi ka han pek vel ate khan lom thomin hril du na ane niang te ka ti ta vel mai ni tin mak ve duk mai chu kapu hi hetianga adam doi tur ka han da chho atuk hi ani leng lea azan jing lampang hani jok mang chu dar thum le chan ve bor vela chuan a boral taringot mai bok khatianga kapu an boral le hnuah phei kha chuan ka thiltawnte kha kapu thla ni chu karing nget tual maya kamitin ka hmulo nangin ka chungrila tang hian hriatna mak tak ka nei tlat mai ani tin kan hrian pa somki ma chuan a thiltawn chu min hrilani kapi thi dan mak chu he thil hi kapain api thi dan min hril le chhona niya katan chuan kapi nu ti na ni ber chu a ming hi pithan bani ni na soi thina ke chuan a ming min hril hi ka hriat thei danom chhun chu ni maya an hun lai te khan thalak te ala om ve lo bok nen a thalak han mu tur po om lo hrim boka kapaina soidan chuan ipi nen khan anin angkhop mai ti zung chu ama kan hriat thei dan om chhun chu hani tamai ani hetiang thil anton hun hi kumsang kha zakwa somli malam pangkha ani torin noma pithan bani kan ti deuh top mayanga ani hi aboral khan kumsomli borvel ni nan soya ma se kapa chuan khati hun lai te kha chuan tun la yang ten
in ti fai na chang te kha shelo tam tak an la ma wangin kapi po kha aboral khan akum phu lo khan kan mutarani tin min sil thina atik ngei po karing mishing hi chu kan fai le fai lo kar hi hla takani thiltawn khan han lu tam aila he thua hian thui tak han soi tur om lem lo wa he tiang hian mina an soi chhon min silangang hian kan ta lang top mai nge ni khat chu pithan bani te chuan khur pui mual lampanga an lei puya chuan thlaira lo turin an no pa chuan an chuak ani ome lowan thlen hian fe an kal ma deuh bok nen fe kal ve dang han kal pui po an nei lo wa an lei pui nei na lampanga hi chuan bo mun lampang a in thlai mun nei hi an tlem deuh hreta wangin fe ve po an tam lu tuk thin lo wa solkar top lampang ai ro chuan fe hi anum ve nuk thin thung ti chuan thlai mun chu an pa nen chuan an han thlo trau wa chhun chu pha khun vela chuan an bek te zara chuan an pa chuan pithan bani hna chuan ei rong te lo zu bol lok turin atia ani po chu a chuk thlawe mai bok an nu pai khop cheng chu thlaira le an na vel te chu an bai pola a thlaira a chum mek po chu a min lek lek to tia chuan meilum hnung puak deuh ar chunga an thlai lo sa vel a lo thliar fel mol mol lai chuan abula chuan nu pakhat nu te lian em mai masam te la chu thur le hreu bum mai chu aron ding thut mai ni chu pithan bani chuan a hlawim ema an pa lam chu a han hoi chowa bek te mai ni wangin thlam pa nga yanga abang nei thip the pangkha hani chi alowa a han mu thei ngan maya an pa chu han awatuma ma se chunu om chung zong chuan pithan bani chu au chuak thei ta reng lo mai ni chu an pa le chunu chu amel ton chen maya engtin po ati chuang lo pithan banin a soidan chuan chunu chuan a za mo khuna tok tur vel puan them hlem tak chu a in bel ve a ma se a nu te lampang ro chu engma in lia tu hom lo wa a nu te chu a sein a lian ema a mur te chu patling kutum tia tu na ni tin atum mai bok ni na soi bok ani chu nuwa chuan engtin ma ti lovin pithan bani din chil reng tu phung pui nu iti to mai te ang chu chuan a chua san ta nga la ari deuh hruta ma se bo mun ni lo kan ti to kha thlai te chu asang pol po kong chen vel lek lek te an ni hlomania chunu chua nuwa ari deuh hrut nuwa chuan engma chu mozui tur om ta reng lo mai ni chu chuta chuan pithan bani po chuan aurol chu a chua ve theita an pa lampanga chuan tlan chung chuan au chho chu la an pa nen chuan thlama chuan an le thlale do na an bek te zara po chuan ama chuan om thangam tlat lo mai eng han ti thei om da silowa an thlaira lo sang te nen chuan chhun chuan phak zuwa chuan in lampang an pan tangot mai ani in an thlen nuwa po hian a hlau chu a zual tulamati mai turania ama te chuan a tla sangam reng lo mai an pa bula chuan a thiltawn zong chu a hril ta vek maya tlai khuwa lo thima zanri an han kil khama tang phei chuan ama chu a dik lo zual tul maya a chung rila chuan a hlau em ringot maya mai te hei midang po kanom treu hi tia a fa tele a pasal ten an han tong thamon po chuan ama chu philia a pasal kapkar chu no pang chiang mai hena chu deuh chot mai bok chutiang chuan ana chu boi chho tel tela zanlai ani chodon ta mo ti vela phei chuan a khuwa chu a sik ta hlu maya an manga angi mai tun la yang ten damdoi an mom mai tur te an la kol ve si lowa a tha an tiang zong te an han pek nu a po chuan pithan bani chuan thatlam chu a pan thei ta reng lo maya ni lai mai chu tianga na boi ti dewa om nuwa chuan a boral zui ta ringut mai ni a pasal chuan a ruang an thlak ni a chuan hetianga a thiltawn pithan banin a hril chhon le hi thenrual tha te zinga chuan a lo soi chuak kani ome chung vela tang te chuan kan khotlanga po chuan a dar chhona sa ta hle maya a mai ro chu a nu an zo le point anuang mai ni kha
tiin apasal chuan anupui thiltawn chu athuk moi pui vele thung ninan soibok mi ten hetianga ramsa emo mishing poni se pa ngai lo taka ram palai leng han mu thutte mani melang tak puram noi han mu te hi thil thalo thlen du na ani in an lo soi thina chutiang deuh chia chun kapi po hian mishinga po mishing pian ziang ve ni thoma se mishing pian phungpa ngai lo lutuk a hmu wang khan a thi pha ta ni yang ti tein an soi thina ni ram huai ne na in ton na bai hardi chak chuak he thil hi kan la tet lai dewa thil thleng chan chin ania a hun lai na na chuan he khua le kho thinong vela chuan an lar hleya khoming le mishing ming hi chu phalna kalak lo bangin thup tam a yela baka tu no hanzo le hian a soi thadu bak lowa a ming lem hi ka mang ma yange akum chi hi ka chiang talowa sangkha zakua songgo pani vel khani ta in ka hria lo thlo tul hun lai niya lua te chung po an tul khop mai tu kha chu lua chu ram riak turin a in siam mol mola a chung te po chu langa phe turin an in siam ve mek bok ti chuan lo lampan chun an chuak ta ni hemini hian khua tha hle maya lo thlo po a sot khop mai lawan thleng chu reipo chaw lovin an bung tran tam aya enge mo chen an bun nuwa chuan chhun chawn fa ka ti chuan an bung tran le ta ni hun enge mo chen an thaw nuwa chuan ho po a hun hnoi do wangin hlua chuan a chung te chawhme hon tur chu alak puya ti chuan a chung te po chu an ho fel ta ni lua chu mani chu riak tur ania wangin mani to ka a thok rit ve hle maya khohar nema tape recorder te po kenga a chung te an ho nuwa chuan a thok le ngat ngata netlak rual vela chuan thlam lam chu pan ve ta ni thlama thleng chu khosak te harel thuai thuaya choi chu a pe ni ta der mai choi chu a in siama ei tumin pona ku chu avasila thlam chunga alut le chi mai chu a be sei lo te mai thila tong ta a choi ve tum ni om tak chuan aram huai ho chuan an lo kil khat hung maya ama po chuan a kil ve maya cho po abar ve tamaya ma se vai khat chi abar man ti a chuan a cho zong zong chu a khata vik mai hanei chun jam chi zia zang ani talowa he tiang ani chuan a thadon lovin a hria a in siam mol mola a ho ta ni enge mo chen kal hnuwa chuan a tape record a thei hil tia hria a let le ta thlama chuan ram hoi ho chu anola khat hung maya holo turin an thlema holui chu atum ta thowa ram hoi ho chuan soi thain I holui chuan kalkong sira dila khan itla hlum tho thowang te po an tia ma se a ho san lui ta thowa kalkonga kalchung jong chuan a phim khur theyang berina kal zela kalkonga dil kama thlen chuan a phim khur le zuala bokwak hlirina kala wa nei thlang takin in chu him takin ain wak thleng thei ta hra mani ina thleng chu chung te chuan thilom zian lo zo ta a thiltawn chung chang chu a hril ta vek maya ain bual faya amutani ram hoi ho chuan an lo la kalsan o zong lo lo ni amunna khuma tang chuan som chua phe tan tuma lua po chuan na ta zela amaro chu an vir boi tak ringa wangin ram hoi ho chu alo ngai man lo ni an somna kal phe chu atum ta zo ka a chung te chuan an veng tlaiwa ta thak maya kar khat lai mai ram hoi hobin an ti boi nuwa chuan an kalsan hlan ve thei ta chawani